kan hun tong mek thimna bung som pasari na letling tu ei chawan lal diki marsala chu chuata an thut tira akutan hnung khera athil a zong zong an phor chwa sak veka an thil ngai thla rukna alo khoi dan vel te chu kermani chuan brumela te chu a hril mol mola brumela chuan chu barniz nen chuan a engber mo in lo ngai thla ka ti na zota marsala chuan en po en lo hian zai moi tak tak mole atia a chan vel dana chuan brumela chu athina so ve phat mai ma se eng ma soi chuak lo dik tak chuan aruk takin marsala hi a hlau tlata brumela vek chuan tunge chabi pereng reng chau sarai emni atia marsala chuan zona min zot lo mai ro dot ka sei ve ngai si lova engma ka sei chuang lawang atia brumela chuan sarai po hi en kol ve ngai don ani hi atia langsa ti chuan ngai sak du su engma ti thaya nei to hleinem apoi mo zok chu berniz ani atia brumela chuan police pakhat hne na chuan va pui ve ta che berniz khaman ngei ngei tur ani tia asoi mek lain berniz tu police chu alo luta berniz aron man ozong lo brumela chu alung oi lo kher mai marsala ero chu anui vur vur thunga chuta kermeni chuan hei an ngai thla ani hi ti in susani le uite in biak na te kha a han ti ria brumela chuan chuti mo chuti ani chuan susani le uite te in mu na tur evergreen tawana chuan berniz po akal ve nge yang akara mo nge yanga a in lama wachan phota tha ang atia marsala lam chu hoin itla sezel ta chu ania man theina chela chu ka nga to sia ka hlo thon pui khop mai che khuni nei lai khan lo tlan chuak la ita na thamai tur tuna zong itilu tokta ni hi atia marsala chuan brumel he thila hian hne na I chang ngai lawang ko ro rel na zong zong hi ita ani vek lo ti hi saro in ngai len ang hi ani reng don hau lawania ila shemayang ti na vau ve a brumel chuan marsal ko sang jok thlen ngai lo helai hmuna kan ko ta hian I chung tho hi rel fel vek thai ania chu chu ka thu hnuaya a om vek nang mi do he zan wak le ruk ru mani fanu pong swal ching le tual that shem na tur hi chu helai hmuna kan ti fel vek thai ani thu sha tu la kan nei vek to bok marsal ka khongai lok ngot mai che atia marsal chuan ani le berniz hi no chi zuarang ini po mai don nge engtin nge iti don a han tia brumela chuan chungte chu har salo ruk ru ang po in kan pu thayang chu atia marsala chuan ani le mi telephone lo ngoi thla ruk chung chang hi engtin nge ni ve ang a han tia langsa ti chuan ron changin chu tiang engma kan hrelo ati po kan ti hek lo I thu soyan ringa an ron en dik ani po in engma an mu chuang lawang nge ni susani chunga beise na ila ngat jok voina achan chin lom om lo tak kan donga motor che sualna athi ti kan ria a apoi khop mai evergreen tawana chuan berniz chuan police lo chu va mu tur nei lawang atia berniz chu a chaw tak zet ani anak ru chu asok vek ni berina ria darkar ni chung vel chu chelvina om na nga ya chuan a thu renga enge mori hlek te chuan ati hlau em a police an ni nge ni lo tina ngai ven renga asana a han ena jing lamdar thum anai to hle a khwa war chuan a che son ngam to don si lawa chu wang chuan kalson tumin a han beya mun thim lai zel chu chu in a thei ang to kin akal zela ama awanga miswal ho kuta marsala a in barlu dan te chu angai to a ranpui dan kong ngai to angaya om mai thei ani bik lo chu ba ka susani mu nge alangai boxi zoite te nakala achang le thim thama chuan a han in chui thluvel thin kong pui shula motor tlan vel mu phak lo tok tur si nakal zela khwa po war tran to a film khur le zwala ngai ti po asia achan chu ama man tuma zong rengan om ngei don ani ti asiat wang ani nakina chuan kongjim te pakhathi awathlenga azo tarengot maya chu kong chuan vaimim huna po a
a chau ema wangin chulai hmuna thing buk hnuaiah chuan a thu chawla asana han ena zingdariat le minute som panga alo ni a zandariata evergreen tavan thleng man tur ani ti ngai tua reng chung chuan amu chawlta a tan in pindan chhunga khumte takte a chuan hang ka chu atlu zala chu mitlai a man dan chu dangdai ti kher mai bible chhiar tur adila ma se an pe phal si lova a pindan dot chi a zuru yan ronda na ri kuk ti lo chu thom dang hria tur om lo ari ruwa chuan pola le silate peterate jakopate le pathian ring tu tam tak anti swalwang ni hau lova tanin sham takatan tiran lo ni to dante angai to a ani po hi arong bol na hian engchen nge adai don tuna hian ming chetop khokin pong swal thu buai an siam sak ani sia athu sei hi a kausan en kol te hian an lo ngai thadu angem he thil hi brumala te ruwa man nge ni na ring hetlata pastor ani na atanga pai thak na rem changa manan tum nge na ring bok ani engpo ani se engkim hilalpa kutania pathian kuta ain ngat topa anupui meritan le a kausan member te tan atong traya pathian thu ngai to azui zel chungin amu hilta a zing taka chuan atan na pindan lampana mi local thom hian aron ti hara veng tu pakhat hian akong khar kalda chu chabi in a her honga an mi man thar pakhat palian le ro rum mel zat an ron da luta chupa heng kan an hmu chuan ariru in pathian ven himna dilin a tong traya chupa laka chuan phim khur hle ngai do din hria ni bar fera chu atom ko ka chuan a thua aston khopui an la khun tur chu angai to nau nawa a hote ramhwai rol ho chuan chanchin an ron hril zela chanchin lom om tak hlir an thlena lomin anui vun vun renga lucius local te a hantia ole barofar tin lucius chuan ron pan hnaya anni pahnih hi aston kho op tu le na thok thazok ni in chua in hnial reng in em an ni refara chuan hengbu sa tlu chia a marsalala chu ti bok min do tu pahnih susani le kevin uita an thi to boka tuma min dal tu an om to love kan lalpa mi chakata na kan tho na sat zia hi ela mudon chawani atia mi chakachu ramhwai zinga chuan alal berte zinga mi ani lucia sa chuan helai hmuna ilo kalve ma a rim tak le ha taka ka lo tho man chu nangini ron telta a iti vek emo iti mai hi chu iti dik lo na sa ani ti hi shavero lung oi lo zet thiana tia refara chuan ramhwai pakhat chu akova mi chaka hne na vakal thuaila kan kong dal theite kan hnot kiang zo to a engkim peifel ani to ti va shiro atia edit das tarimu tuilai chu mi pani eng em te hian an ron kai thowa chumi te chu an ngil nei melin an ngai na tom hle a ma se an mel chu athu tak riau pakhat zok chu sang tak le sambuang ania pakhat zok ero chu samdum ano pan mel zok boka an pani chuan ngun nam rangka chak rong le kong hrian an neya an ngun nam von fung te chu rangka chak hlang hlaka siam ani an ron lu vele pindan chung chu a eng popa asam buang zok chuan edit duster aston khopui in dona kan kaldona ne na chu pathian mi thiang hlim te tong trai na a in ngatani pathian chi mi enia lo tong trai yang che tin midang te po tong trai turin isom don nia kan mel mapa hi atlom theina tur le midik tak te chan chua an om theina turin in lo tong trai don nia atia asam dum zok chuan i pastor hengbusa lungina atanga in tong trai na mangin chan chu ani ang mary kola lo hnem bokang che atia an bo tangala pindan chu athim zui ngala edit das tari chuan an ngen na chu apoi mo hle ani ti asia ti chuan athova alukham chu chuata ada a athing thia atong trai ta a atong trai zo chuan mary chu telephone in ava beta ngala mary chuan o edit nangini mo kawahan lom tak em thil rap thak tak kan chunga athleng tin an chunga thil thleng te chu a hrilta a edit chuan thlamuang takin omro lau thong reng reng su karon kaldone zangkhua in pathian hne na ka tong traya pathian a chedon ani hangka kan la chuak anga chu aya tampo an hialang
atia edit chu ain thuam luma Mary te in lampan chuan a chuak ta a taksa te po chu chak thar ta riau hian a hre nge a chumi zan chuan kol me na po amu hil thei reng lo an ching don ngiala mu mang mak tak tak a nei zuya chu chuan a ti har le thina anupui Patricia la chu amu hil thei bik chuang lo enge mo hel hol mol tu hi anei tlata kol me na chuan kamu hil don thina vantir kaute le ram huai ho in sual wakhi ka muzel maya amak ngei mai rap thak takani atia anupui Patricia chuan kan om dan hi engti zia nge moni le hengka te ka va bete rengang ti in han phone nak chuan an chanchin te chu Mary chuan alo hrila edit das tari po an ina om tho a hril boka kol me na te nu pa chuan in siama Mary te in lampan chuan an chuak ve ta ngala Andy Fozi ate nu pa po chu mi zan chuan an mu thabik chuang lo jing thing pui an han in dona anu pui ju ni chuan I om dan hi engti zia nge idam lo em ni atia Andy chuan ka shabik lo ka dik lo tlat ni zana tang to khan engi motakhi om tlatin ka sia a min chen chil tu an omani ber lalpa ani mai the ani a hmain hetiang hian kala om ngai lo tong traila a tha in ka sia atia telephone a ron ri a Cecil ko para alo nia zana mu mang mak tak tak anei thu a ron hril chu ni in chu tiang chuan ring tu te chuan thil dang lam tak tak an tong thawa chu tiang an ni theinan chuan vantir ko te chuan chol hau lovin na an thok char rengani hang ka chu jing dar saria athowa atan pui pa ero chu ala nar suk suka veng tu chuan thingpui le chang khoro dai duak hi aron kenga chu ta chuan chu pa po chu alo har ve ta a ei turan ron da chu chete po a khoi lova engma la asoi hek lo heng ka chuan ava pan na ya I tha em ka ming chu heng bu sa ani e atia o ka tha ti ba ke da chang lo ramsa pu ka dan be ang mai hi ani a mela tang chuan alung oi lo zia le ari runat zia alang theya heng ka chuan ti ngai na hre hek lo ata na tong trai ta a chun cho turan ron pek ero chu athar lam ve deuh boka a ei ve ta a ei turan petu police chu akal son don chuan heng ka chuan bible chia tur chu min pe thei ram lo mo atia police chuan vin deuh takhian ka hril to chakha thu nei tu te thu ka ngak ka ti ni lom ni engma min dir boy to su atia atan pui pa chu aron tong chuak ve ta a Jimmy ido kan po do a bible chu a om reng kha I shreng ani lom ni e pa hi bible chu pero atia police chuan marshal tanina omini kha shreng ta che ennom chu anan ka mang mai tur che ania atia a chu asan ta Jimmy dan lo phate mai hi mihring tling ve pa ngai ni in ka lo hra thina chu pa chuan a ti du chawa hang ka chuan mindil saka wangin kalom reng e atia atan pui pa chuan tukin zinga karo rum em awang khan min lo hra thia mang che nimina tang khan han thoi dam deuh ngai khopin ka omatin ni jail chung om dan hriat po a tha reng e atia hang ka chuan ke po jail ka tan voi khatna ani ka ming chu hang bo sa ani ti chungin akota pe a chu pa chuan ron chi bai pa in marshal hogana ka ni e ati ve ta a anin chi bai chuan enge moti taka in zom na nei ni hian anin hre ve a eng thu ma soi chuak lovin enge mo chen chu anin en wang rengota vantir ko te po chuan chu mi te pahni chu an lo thlir renga tela chuan a tha e a hun to ani an pahni hian in beto te se atia marshal chuan hengbu somo ka hre deuh tlat mai che solai biak in te reuh te a pastor kha ini tro atia heng ka chuan ni e nangpo I hming hi chu tlang hriat ani lom Clarion editor ni lom ni atia marshal chuan o ni e athu shimin pastor te chu engti zia a heta om ve nge ini reng atia heng ka chuan I o yang nge oi lowang ti po ka hrelang ati lai chuan marshal chuan min hril danin pawng sual thu boi wangem ni atia heng ka chuan adika lom atia marshal chu angoi de wanga chuta brumela hi ibiak ena aloy ni lom ni atia o loye heng ka chuan atia marshal chuan
han zot ta zel cha ela brumela nen chuan in mil nge in kal thin zok atia heng ka chuan kanin kal thin tiela ka soi dik zokang atia marsala chuan keipo chu tiang chia chu tiang wang boka heta om hi kania nangpo I lo ni ve ani tak chu I chan chin chu min hril chiang deute atia eng chan chin ber chu nge hria du heng ka chuan atia marsala chuan ka soi om zia chu I mei chapong swal an ti hi I mi hriat mi ani reng reng em atia heng ka chuan ati lai chuan ibana ase na te kha khoi muna I ton nge marsala chuan ati le heng ka chuan a soi hre deuh hleka thian pa soilem lo wila a tha zawk ang atia marsala chuan ani le thil pakhat chau mei cha hming chu Germany ani em atia heng ka chuan ti nan alu a bu ngata marsala chuan Germany hi chu ka hnuaia a thok thina ka hra chiang khopasin mei chaten om takani ni zana pokhan mi nan pong swal thu min hrila dotani ka ring ngal renga atia heng ka chuan thili hre hle mai engtin nge heng te hi lo hriat mai thai chu le ti in mak ti hmel dewin marsala chu ena thon thongai nom tak mai mole I ngai thak pe chuan engkim ka han hril don che em ni atia heng ka chuan ngai thaturin ka in pe ye atia kapi ti in mi pakhat hian a ron khoya bernice chu a har zoka a chawlu tuk chu a cholna khan a lo mu hil reng chu lo ni in a han menga meicha naupang sambuang korfual ha hi a lo ding renga high school kal rual vel lekhi ania kapi I tha em atia bernice chuan tha ka in soi zoi ka chaw dewa ka lo ching man sak mai ania atia meicha naupang chuan khatakha itar mita keipo helai vela hian ka kal vel mai maya imureng hi karon mu che karon pan mai che ania ka motora ron chuang ve ta che atia bernice chuan du lo wa han tum dewa ma se asana han en chuan tlai darli a lo ri to zandaria ta evergreen ta van thlenangai si ti na ngai to khoiram nge ipan dona atia meicha naupang chuan bekar kholam ka kal dona atia bernice chuan ati zia hlawani chu ka local ve ange atia meicha naupang chuan min ron zui ro helaya hian atia thingding thut kara chuan toite an kala motorcycle hring hi alo in hunga a iphur chu a han la thla changthop lalum wat le tuia ron phora bernice chu apeta chumi han mo me chuan bernice chuan aril tam zia a chuak chawani tuiti takina eta tunge iming tin meicha naupang chu azota betsi tin min ko thin atia bernice chuan kalom tak zetani betsi kaming chu bernice ania atia bernice chuan ka tanpui thei che hi kalom khop mai ikal to ang miang atia heng ka chuan marsala thu soi chungun takina ngai thla iti tak tak em ni brumele hi doi thiam na le ramhoi biak na atelamo ka ko rona board member ni asin atia marsala chuan engtia reinge langsa ti ne na anin kom to hi ka hra chi alwa anin zui na sa hle ti hi chu ka chiang ani atia heng ka chuan athil hria chu makati tak zeta hun rei tak alo rin hlel ruk em angai na hria si lo chu tuna hian a hrefia ta makati tak zetani marsala chuan heng ka chanchin bu ka in le lo ka chung kwa ka engkim ka hlo to kanin do na ala chuan hei ka hne box si lawa chu zong chu ka chanchin chu ani chu zong chu ka hril thei che chu ani atia heng ka chu a thian pa thu soi chuan a hne tak zeta chu tiang thila han hra chuak chu alom em pathian hne na alom thu a soi ngala marsala ero chuan pathian hne na lom thu soi na chan tur a hre hau lo heng ka chuan marsal hei hi pathian hna tho ani hi hetia kan pahnia kan tan dun hi tipal thil le che swal thil wang ani lo he hmun hi kan pahnia kan in mu nan le engkim kan thlun zom thei nan pathian in lo ruat zawk ani hi har sat na thu mun kong hran ve in kan lo to ka in do na hmuna man ro chi hran ve in kan lo do ani hi ole ka chanchin ka han hril ve ang che atia pastor ni tran dana tang chuan a hril ta
motorcycle chuan highway 27 lam chu azo zela mun moi le nuam tak tak an kalpel te chuan barni siril ru chu ati thar hle a tuna chuan baker an thleng trep ta barni si chuan susani chu alo om nge yangem ti na ngai tu aneu newa ko thleran thlen chuan betsi chuan khoya nge ichukang atia barni si chu a han hoi kwala police motor loading reng chu a han hmuwa motor om lo na lam chu kokin solai dewa son chokila tha ang atia betsi chuan solai mi so Rose Ellen si dorte ania til siama thiam khopasin aman la chu atitlom hle le ngala chulnan po athakopang atia motorcycle atanga chhokpa chuan barni si chuan betsi ichunga kalom tak zetani atia betsi chuan keipo kalome tinan inchibaya an in thanta a barni si chuan dorte lam chu apan ta a ole heti zong hitun tumata na karon chial le thei chu ni se bung som pariat na ron ti chwa le thuai katumanga milongai thak sak le thau don nia tuna tan chuan in zawai in hun man nuam le vek ule